zing lo ni in lens chu ama chawa lo mu in mia a mu lo wang chuan a zong nga la in noi lama mia thil ei lo tum mek a mu chuan tho hua yin isia mem ni ti in a zota o ti lo changin mia chuan min chana wangin kalome alo ti chuan lens chuan chim om lo chwa in lom thu chuni zan khan min pe to lawa mi alo ti a mia chu zakin dokan lam chu apan ta da ya lens po chuan ron zom ve in a changin in son chwa kang che hei hi I phu bok chuan kabwaya a hun taka ka chan reng man lo che a ti chuan mia chuan a phone chu enin lensin poisa tam ve taka lo pe ya mu chuan I thil phal hle mai kalome ti in a thawa Mr. Simpson na ka kalangai tlat mangcha ti in akal taw tamaka lens chuan en zui rengin a cha e poisa la in ikal maka I ti cha e ti in alung oi lo ve hle mia chuan lens poisa pek en pa chuan kan in dor na ala ni ze lem ni ni zana a soile thil ti te kha min mutpui du wang mai mai ani hi ti ya lo ngai to in chu ti lai chuan le ri chuan ron kawin damdo ina an project measurement la tur kal puya chuan a ron som li a mia chuan chol dil a in lwa tur zona du thu chuan alo changa le ri chuan in lwa lu chau sia alo ti chuan mia chuan keima omnan chuan a him tok lawa ti in lo changa le ri chuan staff tan quarter oma HR department na vadila voina ilwa lu theyang ati chuan mia chuan ani mo ti in alom hle a mahse kawasha ngai lo ve ti ya zole chuan le ri chuan a om thara kan lapang zar lawa lo ma saber turi ni ti in alo chang ve li a mia chu hlim hle in kalodil nga lang ati chuan le ri pon akal sana le ri chuan lens kolin a indang chu ama lwa tur ang chuan adila le ri chuan mia in sun chu puin mia pon lom thu a shila lens in pakhat zo kan thlen chuan mia chuan makati in a in lwa tur chu lens omna building tho kha alo ni a lens ka tok palangim le ti in ngai to a alwa tur room a mu chuan a bul lok lens omna ti a she nga la le ri hne na chuan room ol danga omem ti in a zota le ri chuan chumi chau chua ol thu le an lwa ngai lo wanga ti faya ngai thu lo changin an lu chuan mia chuan puya ti in bungrua te chu changka nga ti in a oma nuam cha lawa le ri chuan lo she thiamin I du songa ni lawa mi hadam takin omro vo in chu ti finance mangla naktu ka hospital te tur chuan kan kaldon nia ati chuan mia pon lom thu shil le in le ri pon akal sana le ri chuan a staff pakhat kolin staff quarter atan in lei tur zong tur chuan ati nga la staff chuan na thok ho group a chuan a soi nga la mia pon lo mu ve in dorm dang a om tho sia tinge keima ka om bik le ti in lo ngai to ve boka bol lo pai tura a chwa chuan lens lo chwak ve che a lens chuan I om nai sona alo ti chuan mia chuan o nia dorm ro ka lo om lawa I lo om ve ringa ti in mak ti mel deuh chuan lo changa lens chuan in company chu a that me hle mai alo ti a mia kal tum chu thil pek le tur che ka nei lo ti in a underwear chu alo keng chhuaka mia chu a zak hle a chu ti lai chuan le ri kha lo kal phein tinge pona in din reng alo ti a mia chuan rang taka a underwear chu la in a thuk ru nga la le ri chu a local chan te a zo chuan in son hlimani sia chu me tur lo ken sak thu in lo changa mia chuan lo lu ro bol lo ka payanga zanja kan ei chhuak don nia ati chuan le ri chuan kan ei tur bol zo kila lens I lo tel ve du empty in a zota lens pon ole tia lo changin mia chuan makalo ti hle a lens chu alo en ve ho an lu thau zui ta bok rong chu bol zawin mia chuan a ei theye ati chuan le ri chuan I bol thiam hle mai I pasal chu awan nei ngotang alo ti chuan mia chuan engmani lo hi kano pan laia chang ka bol changa ei cheu ro ti in lo changa le ri chuan ani chuan lens den chuan kan van nei hle mai alo ti a chutia anin bevel chu lens chuan lo thik me hle a
do kan hnuaia chang mia ke chu vatlo in mia chu alo phu zoka lens chu en vak leri chuan tinge lo ti in mia chuan engma ani lo ti in lo chang wata leri chuan chu me swa sakin e cheuro alo ti a chuta lensin ake tlo chhun som le chuan mia chu ding zokin kapar to ti in akal ta da ya lens chuan anui zui suk leri ho tur chu an pani chuan lip thleng wa thla in an le chuan lens chuan mia chu zui lu zelin mia po to hnung ve zelin chuta lens chuan mia kabula tamai che engei ngai dan ati chuan mia chuan alo sha thiam lo hle a lens box chuan radio kan dil po se ka du a ka ve chan to che ka kyang reng turin ka du che ingzat po in chiar ma la poi ka tilaw ka kyanga ka da theina tur che ani chuan ingzat po in chiar ro ti in a shela mia chuan ani chuan khang athil ti song song kha a hmangai anga ka thei nan mo ti ril ru in ka du lo ti in a changa lens chuan kwai da kin engtin mo ati chuan mia chuan ibula oma I hmangai ni ka du lo alo ti a lens chuan kabul ni lawin leri bula moi du ti in leri chu a hausa a mahse a hne na chang chuan I hlo ba ka I man tur le inu phul sa cha chu I mu thei lawang ati chuan mia chuan engtin nge ka chan chini shat min lo chui ru em ni ti in mak ti tak hian na zot le ta lens chuan ngai to chang ro kabulai chuan ipa po I en kol theyanga engma itla chamdon lo ati chuan mia chuan tinge ke kher alo ti a lens chuan pan hnai pa hian I chelawa thui oya I tom boka chuan ka kham thei lo che ati chuan mia chuan lo nem sonin min sha thiam ro ka thei lawang alo ti a lens chuan ngai to ro voi khat in shal to chuan I za thei to lo alo ti chuan mia chuan ni e na ka neya poisa ka thok chuak theya ka ma huna tan du ka thlang thei bok hetiang hian ka reng don lo ti in lo chang let ve thunga lens chuan atchilh I duang chuan ti in mia in kongkalama pan chuan lungoi lo takin a chuak ta nga la mia chu a in bua lai chuan lens tu soi kha angai to le ta atuka chuan mia nakal tur chu adam chuan ahma thil thlenga wang khan apa in kuta thlaka chu wang chuan mia laka chuan thin rimin mia nakal tur chu a thian te nen an lo changa mia lo chua ka mu chuan kanwa nei ni ani hi kan pong swal run don nia ti in mia lam chu an pana mia ma a dingin tunjum chu itlan che thei lawang lo ti in mia chuan I pateya omania min khoi ngam do nem ni alo ti chuan min ti hlawang mo tuwa nge in ngaya lensin na chan wang mai che khan a sha jeng che I ringem ni helai hmuna hian khoi che po ni ila enga tan ma atilawang che ti ya mia man lue tum lai chuan leri khalo kalin top tur chuan a ron ti a mia chu kara lo ngak tur chuan a shil ngal zat leri chuan adam ani kha khoi su ani lo chuan ka report che anga jeli tangang ti in a shila adam chuan lo hlau lo khop mai leri ne na chuan kanin angreng man kani chuan ital chwa thei bi ki in ringem ni alo ti khuma leri chuan ani chuan kan enang chu man kani ma in I thi nge yang alo ti ve saka adam chuan khanu wang mai mai khani a hle mai ti in thin rim takin a kal sana leri chuan kara mia lau thong tak lo chu chu lau su adam te hi thil ti thei viang ma se kabulai tlat chuan engtin ma an ti lawang che ti in a nema mia chuan ahma thil thlenge mipa pakhatin apa chana du chuan beidon san mai tura alo shil lai chu angai to le ta leri chuan mia chu ti hlim tum tak hian na kan kal lawanga Heaven Center building mu ichak em kha zan ina ka shrai don che anya ati chuan mia chuan kan kal theyang mo mahse zana an khar chin sia alo ti chuan leri chuan sotyang mun so chu zana amoi ber ti in lo changa a mun an thlen chuan in chung zo la changa leri in building design dan a mu tir la chuan a thlanga chang chuan leri chan ten ron kawin I bial noi chwa pu yem ni local ve ula ti in an lo so ma
pakhat la chuan an thla te chu alo lak sak ve boka leri in kalila mithil ti thei tak tak an nia ila tangkai puyang ati chuan miya pon remalo ti a leri chuan atchilh ti awin zan in chu ka chit o ati suya atchilh pakhat thla lo lak sak tu khan lens chu alo thona leri in a bel nu a len chwa pui thu chu a shila lens chuan anom na chu alo zot ve ngal ruma chuan lo chu khomin zu in pa chuan miya chungoi reng chu iwa zak zum ve leri kan va mungai lo ve I du zong I thla kem ni alo ti chuan leri chuan du tok ru ani hi kazir lai miya ni hi mei chefing takania chat takin min en kol sak ula alo ti a pakhat la chuan izir lai ni wang ani chu angoi choi rau mai ni alo ti a leri chuan hetiang hmuna hian atel ngai lawa in ti lawange ti in miya thlawang chu a hau ve hle a miya chu shilru supin lungai su ka om hi ati a chuti lai chuan len su alo lut ve che a leri chuan Dr. Simpson I boy thei hle sia tia ngai ron kal ngai si lawa zan in chu hun oli nei theyem ni alo ti a lens chuan helaya hian min lom vak na nge alo ti a chumi pa chuan miya bula chuan aron thu ve ngal leri chuan lome mahse turin min shai palange ti in lo fiam thu a an singa pakhat chuan thu reng lawin meichhia kan kol boka truth or dare game khelila alo ti a reman lo ti chuan chupa bok chuan akut bengin meiche sang sang an lo luta an bula chuan anun thu hloma pakhatin lens ron zut vel chu lens chuan alo du hau lawa game chu an chan chuan miya card chu zo masak ber tur lo ni chuan a sheru hle a lens le leri chuan an lo she thiam ve ve a pakhatin miya chu a truth or dare a zo chuan miya chuan dare chu thlangin a zo na chu leri le lensa tu zok po minute som ke story nan ti a midang ho chu an lo phur hlom hle a miya chu du thlan tur shelawa an pahnia en kwalin chuti lai chuan leri chuan a zak zuma alano pangboka tok ro se alo ti chuan pakhat chuan Mr. Queen ilo chan do nem ni ati chuan leri chuan kalo shwayania ka chana ngai lom alano panga ti boy su in ti lawange ti in lo chang le a pakhat la chuan zo na kan zo jingota lom thil poi ani hleinem alo ti ve a leri chuan a aya a shemna kadong dobul mayang no ni ti in lo chang le a an chan te chuan lo pomin a in don lai tak chuan lo dang le si in miya ne na chuan itana in dona engi mutal iti don lawem ni entir nan zu intir an lo ti chuan leri chuan lo nyala mahse midang chuan dan angin le izir lain zu intir che chu apoi vakem ni an lo ti hloma miya chuan no chula in leri chu a intira a in lai chu ati buak pala ti su lak tu ma che buain a in her chu zo chu lens kora ati buak ve le zat ngai dam di la shuk sakatum chuan lens chuan akut lo manin Miss Lewis film crew ro boy nei tok palange alo ti a miya chuan Mr. Simpson ikor ka ti bala ka ti pal kalo suk sak mayang che ati chuan lens chuan ka kor hi jai clean ni mo su ka theilo ti in lo changa miya chuan athar ka leidon chenia alo ti chuan lens chuan a chalom ka kor hi 50 grand manania khesin nge kartin min pek don ti in lo zota miya ti ngai na shelo chu leri chuan lo wanin lens ne na chuan zirlai chawalania engtin nge chu tiang zat a lei theyang alo ti a lens chuan alo nga veu mai the sin nilom ni ti in miya chu en le khera leri chuan kor mai mai alom kalo pek sakang ati chuan anin mel no lo dun khop mai midang chuan engthil nge thleng ti in muinom ti ya muinom thira an lo thlir lai chuan leri chuan korman pe ngalin game chu an chan le ngala tunge zo na chang le tur anin ti lai chuan lens chuan a card alo le kanga lens chuan chu chu alo thlanga zo na chu engtik nge sex I man nun ber voing zat nge ti in an zota lens chu nui sukin tun tho le zan dar som pakhat khan chuan voinga ti in a changa
midang ho chu an lo nuya mia chuan a ril ru in chu te chu kan om dun zan kha ani sia alo ti ve boka midang chuan voi nga lai chu ing ang mei che I tom nge an lo ti a lens chuan mia en pa chuan mei che thu oi tak le I tom tak ti in lo changa mia chu ding hluain ba chu ma akal tur thu a soi chuan lari chuan kalau kal puyang che lo ti in anin zui chhuaka an chhuat chuan lari chuan mia ka ti pal izak don ti ka sia mahse izir lai hmasa berani hi khang ho ne na inin shat nel chuan nakina itan pon ala thadona ti ina shela mia chuan ka sha e ngaya nei kalau tum don ya ti in lo changa ba chu ma ain ngai to lai chuan lens chu ron lu thutin mia chu arun kis ngal to pa mia chuan du lawa lo changin lens bianga chuan na benga an thin rim dun hle lens chuan min benga ma I hwai sen sot hle mai a ti chuan miten om lo ti in lens chuan ka ten om mo in kis ngai lo po kan ni lawa kan mu dun chin boka ten nom min ti amo a ti chuan mia chuan kan top ni ro se tinge min ti boi renga ti ina zota lens chuan nang mutpui che hi nuam ka ti a kala kham lo che a ti chuan mia chuan ben le atum chu lens chuan akut lo manin kut min thak le angmo du tok ro alo ti a mia chuan min kal tir to ro alo ti a ani lo chuan ka aw vak don ania a ti zui zat lens chuan akut chu thla in beijina chuan choi kangin ama a chuan ai nem khal runa ani chuan lari ka kawanga a mei chadu fel tak anga a sha thi engtiang takin nge ka khosak pui chin ka shil do nem ni ti in mia chu azota mia chuan engthil nge kalaka hiani du a ti chuan lens chuan enge ka du mo ti in a phone na phora ama a an mudun la ya mia thu soile thoma sam vela record chu a play khuma mia chuan lo chu sakatum chuan lens chuan abana lo manin banga chuan anor bet zui chot lens chuan voi thum ka mutpui to che a ti thei nei to lo a ti chuan mia chuan kalau nai che kha ka ti swala ni min ngai dam la engkim thei ngilin min kal tir sham ro ti in nge na chuti lai chuan lari chuan lo kolin chhana tum lai chuan lens chuan lo lak sakin alo kis zom zata mia du lo tal vel po chu kis lui zelin mia chuan lens moi chu a se sak tangota engthil cha ngei du ti ya zo chuan lens chuan kabula omro alo ti a mia chuan ai ti lo chang ngalin tinge a ti chuan mia chu angoi tlata lens chuan I chong lawang mo I chong ma chu ka fo pangche ti pa in kes le atum chuan mia lo thlesonin lens chu a se a lens thin rim chuan ka hne na in zor I du to lo vela a thalom nang hian min tilung oi lo tak zetani kala ka chang hian itlan bo theilaw ke in ka hne ma che chu ti in kal san zuya anu dewa chuan mia po lo chhuakin alu dona dar thlalanga ain en chuan a moi pil chu mu in mak sawa wata alu chuan leri chuan mia I reili tuka ka ko li chang thei bok si lawa tinge mak si vo a I tha em alo tinga la mia chuan helaya hian ka omanuam vak lawa chu wang chuan ka ron lut lok lawa ti in lo changa leri chuan an ho vek to a atlai to sia driver ka kawa kalau thla ang che ti in an kal ve nga la an chwa don chuan lens lo lutin hoin tumem ni a ti chuan leri chuan mia hi anuam sam lawa ka va thla ange ti in lo chang ve maya leri chu driver in lo kolin an chwak ta nga la lens chuan a thik me hle leri kar chunga chuan lo thu to in mia chuan lens thu soite chu ngai to le tin a ril ru chu anuam lo hle a